Chibai leh vek ule, Pu Ke Vanlalrawna Rahsi veng kawmna hun tha tak mai kan nei leh ta e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo pek sak leh hram hram tur khan inkhawina ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Rawn chibai le. Aw chibai le. E inkawmna hun tha tak mai i tawnhriat ngaihnawm tak tak te min hrilh thei dawn a ka lawm hle mai a. Hei tuna kan han hriat leh chak chu hei rammi ram vak thin i ni tih hi kan lo hria a. Chuan i ram vahna ah hianin hei mihring ni si lo ramsa ni si lo rammi kan tih ang te hi i tawng ve thin tawh em? Aw tawng ve tho a. Amaherawh chu tam tak chu ka tawng lem lo va. Aw chungte chu min han hrilh thei em? Aw a nia chu rammi tawn tihah khan khitah leite ramah khian ka daivah naah a nia maw? Khatia kan daivak nileng zan thlenga rilṭam deuh maia kan han vak hlawh chham haw kha motor kawng a haw ka nia. Khumi mat lam atanga haw chho kha ka nia. Hla tawk ka kal hnuah khan kawng chhakah hian aah ko sang laiah hian rawn zuan thlak hit tum a ni. A hruiah a thing zar ah te hian rawn uai che lawih lawih mai a. Eheu, a i tih dan chu ka tia a tirah chuan ramsa turah ka ngai a. Torch light cell thum khan kan chhun ta a, hmuh tur reng reng awm ta si lo. Uai, a va mak em ka tia kan ti thim a. Kan tih thim ve leh khan nasa tawk khan thing zar leh hrui vel kha a ti che luih luih a, a rawn zuang that dawn emaw tih mai tur khan an tum vel a ni. A ri dut dut mai a, bei uar nasa mai a. A thenkhat dawih deuh tan chuan hmul thi te pawh din ur ur na tham chu ni. Khai, nangmah chu i hlau lem lo a. A hlau lo a, hmui la kah phet kha ka tum a, ka chhun reng mai a, tichuan a a hmuh theih si lo a, kalsan mai kha ka tum bik lo a. Hmuh phet kha ka tum a, chuanin kan han inchhun reng mahse chhun reng takah kha chuan a ti che tha duh lo va, tikhanin kan ti thim leh a, a ngai ang bawk chuan a a rawn zuang that dawn ta tak tak a nih hi tih tur khan an rawn bei uar leh chauh thin a. Lo awm duh awm ve. Nia, lo awm duh mai thei dawih deuh tan chuan. Tichuanin a hmuh phet mai hi ka duh a, ka chhun uar sauh sauh mai a, a zau zawk te kha kan hawl vel a, a hmuh tur awm chuang si lo. A vawi eng emaw zat kha kan ti thim a, tichuanin tih thim ve leh khan a ni lah kha a pawng zual zual ah khan a tang a, ka ngam ta maw tih mai tur khan a rawn uai thla ta maw tih mai tur te khan an rawn bei thin a ni. Ni rawn tum dawn ta nih hi tih mai tur te khan an rawn bei vel a. Kha veleh kan chhun eng leh phut a hmuh tur awm chuang si lo. A khati reng reng mai khan rei tawk kha kan in chhun a, kan in ngai chang a. A tawp a tawpah chuan a ril a ṭam bawk si a. Thil sawt tak a nih lem loh hi a hawn san mai la thang kah turin hmuh tur a awm bawk si lo ka tia. Ka nin chinah khan ka kalsan ve tawp ringawt mai ni. I tha then tawp tihna ni maw? Aw ka haw san tawp mai a, haw san takah kha chuanin thawm kha ka hre zui ta bik lem lo a. Aw aw, a rawn zui biak ve hrim hrim che ni tuk rawh. Aw, an inawm em a ni rilṭam tawh hnuah chuan chauh tawh lama khatiang ang han tawn kha chu. Khawiisen deuh hlek chu ni lo phei lang chuanin dawi zep deuh tan phei te chu tlan chhiat fer a tham tur chu ni chu. Ni mai thei le. Keini ang tawn te chu ni hi a, rilṭam pawh sawiin theih paling kawlin kan tlan mai dawn a ni. Pasal tha te hi chu in lo huaisen bawk a ni. Nia huai vang pawh ni lem lo ang. Hmuh ka duh hmuh ka duh ve hrim hrim vang te pawh niang chu. Huaisen ve deuh hrim hrim vang a niang. Kan han hriat leh chak chu maw? I sa hi kap teuh tawh niin kan hria a. I sa kah hian eng nge kah hmasak ber tih kha kha han zawt lawk teng che a. Sa kah hmasak ber hi chu zawng lampang. Zawng lampang a ni. A ni tak chu a. Chuan I sakhi hi i thiante sawi kan hriat danin sakhi hi sakhi tlan lai te hi pathum a kap tawh tih te hi kan lo hria. Heng te hi a chanchin kha kim chang deuh a min hrilh a rem thei em? Rem thei tho ve. Sakhi hi nia a tlan lai han kah hi ka tum pawh a ni chuang lo va. Tum khat chu hnah thialah khian kan awm laiin sawmriat leh pahnih riat thum khalai khan hnah thialah ka awm a. Chuta kan hun awl tlai dar li hnu lam dar thum hnu lam zan hun awl te, zing kar hun awl te khatiang anga vak thin kha ka nia. Chuan tukkhat chu khutah tuichang kam lamah khuan ka kal a, hmanhmawh deuh mai hian a ka tlan thla zawi zawi mai ni. Tichuanin kawng te tak te hi a awm a, tlan thla zawi zawi mai a tihian a ni a awm pawh ka rin lohnaah khan kawng bulah sakhi lo awm a nih kha mawle. Ka tlan thla zawi zawi kha a riak nge mawni dawn ni a la zing bawk si. A tho phut a tlan ta phut mai a. A lam hawi khan kan hmeh puah ve rih ngawt mawle mupui khan. A khai aw a thelh ta ang a. Musep a ni si lo a, SCG te chu ni se fuh mial te pawh awm thei a. Mupui mal chauh a ni sia. A tlan lai leh nghal a la zing sia thim deuh mup mai leh nghal a chhum zing nen ka silai mu chu ka ui ta awm mang e aw a thelh dawn chuan ka tia ka kal tlang ta daih a a tlu mai si lo va chuan sawtah Thian pathum kan nia, thian pahnih te kha a hla lamah an kal a, nakinah chuan kan han inpawh a, khatia kan han inpawh kha engmah i hmun ang e kha kan han inti hlawm a, aa hmu lo a nih hi aa kan ti, enge ni ka an ti a, aa sakhi Tlan lai hi lo maw le? A lam hawiin ka tih hmeh puah teh ngawt a nih kha, ka ti a. E! a tluang. Nangina i hmeh puah tawh hi chu kan van nei em em ang. Chu lamah chuan i haw leh ang u, i zawng ang u an tia. A khai ngawi teh, a ding lai mit siaia tin pawh ni hlei lo. A tlan phut kha kei chak tawk a rawn chhuk thla pur pur khan a lam hawi khan ka hmeh puah teh ngawt a nia, a tlu lo vang, zawng lo ang, zahthlak ka tia. Ka thiante pahnih khan a zawng ang zawng ang, kan van nei em em ang, i sa i kah thelh kan hre ngai lo, chuvang chuan A tlu em em ang an ti tlat a, ka duh lo chung chung kha, ka hreh chung chung kha chu lamah chuan i haw leh ngat ang u an ti a, kan han haw leh ta nih chu a, ka kahna thlen kha ka hreh ang reng khawp mai a, a lo ti lo ang tih kha ka hlau ve bawk sia. Tichuanin Kan han kal a, khawi laiah hian nge an tia kan hrilh a, kan han lut chuk chuk a, hmul kha lo tla nual mai ni. E hei a hmul a tla e, a tlu ngei ngei ang an tia, kan zawng kan zawng a, Piah deuhah chuan a lo thu ve mial a. E, va van nei ve chu. Nia, a van neih thlak lutuk a, zak kah thelh ni ta ila zak deuh a awm tur kha zak loin ka awm theih phah a, ka lawm ang reng khawp mai a. Phur em emin an tawn sawk sawk a. An zawn tan pahnih khan, ka thiante pahnih khan chutiang chuan a tlan lai kha a lam hawi a kan hmeh puah ve rih ngawt khan a van nei ta mial mai a. E, silai kai thiam thawkhat tih a chiang reng mai thianten chutiang a beiseina an neih chuan maw? A thiam vang pawh ni lo a chung lam malsawmna a niin ka hria. Aw aw a ni tho mai thei. Chu chu lo leh chu eh he lamah ve thung lungleia ka awm thlakin ka thian pakhat chhuana nen kan daivak a chul ramah zan sanghal chang turin kan kal a, chu chuan kan duh ai khan kan tlai a, kan chan tumna kha hlat avang khan chul chhuk thla ah khan kan tlan thla pur pur mai lo mawle. Kan tlan thla pur pur mai a, kan sanghal chan tuma kha kan va en laiin a hmun kha kan va thleng hman lo ang tih hlau khan kan tlan pur pur mai a, a ni sakhi lo awm. A ni pawh chu kan tlan thlak pur pur na bulah khan lo awm ni chuan a lim phei ta zawk mai a. A, mupui thun sa hi ka nei a, a lam hawi kha ka hmeh puah tak mawle. Aw. Ka ui lutuk khan a tlan liam tur kha ka hmet puak teh ngawt a. Ka thianpa khan i sathi kha pahnih an lo awm a nih kha. A ka hnungah kal kha nia ka thianpa kha. Khi ka hmu e tit a tin ve ta. Kei kha chu ka ding ta reng ringawt a. Kap rawh kap rawh ka tia a tin zawi zawi a tin zawi zawi a, a chho pah zel a, a lam pan khan a'n hmet uak ve thuai a. Tichuanin Ka han zawn pui a, kan hmu ta lawk lo va, ngaw rawh, tikhan lo zawng rawh, i khulai khuan kan kal lawk ang e, khatia a tlan chhia ka kah teh ngawt kha. Piah deuhah sawn a lo la awm mahna ka tia ka zuk zawng ve ringawt a. Ka tia a tlan chhia kan hmeh puah khan a van nei siamin lo thal der mai a. A ka lawm khawp mai a, a pachal kha ni leh nghal a. Tichuanin tawn thuai thuai a an paw chho a, ka thianpa khan a sakah kha a la zawng a la zawng a. Chuanin a thi lo a ni tih ka hriat avang khan ka kalsan daih kha a nia. Tichuanin kawng laiah kan tlan thlaknaah khan ka mut zan a, a thlangah khan ka thu ta mai mai a ni. Ka thianpa khan a sakah kha a zawng beidawng kha rawn chhuk ve a, ka lo nghak kha. A ni, ka samut kha rawn pal deuh thaw a, phu zawk mai a, Eheu! A lo tlu reng a ni maw? A va han lawmawm tehlul le tia tichuanin Kan sanghal chan tum pawh chu kan tlai zo ta vek sia. Vawi hnih kha kan tih rik dum dum avang khan sanghal pawh chu chhuak ngam lo ang a kan tia kan leh hawn ta ringawt mai a. Chutiang chuan a tlan lai kha Pathian zarah malsawmna ka han dawng leh a ni. E, chu i van nei hle, Pathian malsawmna i chang a nih chu. Nia, a mak ang reng khawp mai chu tum khat pawh chumi ka thianpa nen bawk chuan Phairuang bul ah khuan chu tuna kan kahna Lam hawi deuh tho a nih chu. Sachangin kan kal a khitah ram hi pahnih ka nei a, ka ram hla zawkah ka han kal ang e kei ka tia a ni kha ram dangah khan a kal a, a peng a. Tichuan kan chang chhuak lo ve ve, kan hawng ta. Lui kawr hi kan zawh thla zel a, chuanin zan dar riat kua vel a ni. Kan ril pawh ṭam tawh, tlai tawh ve a. Chuanin kan chhuk thla zel kha lui kamah khan A lo awm a nih kha mawle. Tlan chho ta. Huk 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 a tlan chho ta zel mai a. A keini hlawhchham e rilru ah hlawhtlin chak bawk si khan ka um ta a nih chu. Ka thianpa kha chu a ding reng a. Lui kama Mau hmun na tlan chho kha ka um chho ta zel a, chuanin theih pa tawpa ka um chho khan le khi ti laiah khan a remchang a awm mahna ti khanin a sen chho zel ka chhun chho kha An hmet ta ngawt mai nih chu. Hla deuh mai khan um chho kha. Van nei a siam an tlu leh ta hlauh mai a. He khai. Nia, a ri kha ka thianpa khan a hre sia. Rin deuh mai hian a tlu e rawn ti a. Chuan a rawn tlan chho ve a. A lawm em em mai a, aw a lawmawm tehlul em. Beidawn tawh hnua hetiang anga kan han hlawhtling chu ka va lawm tehlul em a tia a phur em em mai a, kan tawn a phur tawk khan a ak Ta sauh sauh mai kan haw chho ta zel a. Chutiang ang chuan kan hnungah khan kawng kan han chhuak chho kha, kawnga kan kal zel kha ka lo kap fuh viau a nih kha. Thi kha kawng tluan mai khan a far a. Kan hnungah khan thian dun daivak pahnih kha an rawn hawng ve a, min rawn um pha a, E, in hnu chhui a va nuam ve, an rawn ti a. Nia hei a kan van nei mial mai a beidawn tawp lamah chung lam malsawmna kan dawng hlauh mai a lawmawm khawp mai. Kan tia, chutiang ang chuanin vawi thum lai kha a tlan lai kha ka han kap thlu ve a ni. E hei, a ropui hle mai tin chu lovah hlawhchham tawh lo a, beidawn tawh lo a han hlawhtlin leh hi chu a lawm dan te hi a lawmawm dan te hi danglam bik a maw? Ni e. I thian kalpui pa lawmna pawh kha A lawmawm dawn em mai, lawm lo fa an awm lo ang kha tih ang kha chuan maw? Nia, a lawm khawp mai a, lawm tak a ni. Ringawt mai na khami tum kha chuan. Tin, kan han zawh leh duh te chu maw? Zupawl te hi tuam ngai em? E, nia, tun hma chuan zupawl tuam hi kan uar khawp mai a. Umm. Chungte chu eng nge zupawl tuam chanchin te sawi tur a awm em le? Aw, zupawl tuam naah hian savawm lianpui leh sakeipui ka hmu a. Chu chu Savawm hmuh thu kha han sawi ta ila maw? Aw aw e, ngaihdam dawn e. Thlasik lai a ni tlangpui a zupawl tuam chu buhseng zawh hnu a ni a, khua hi vawt em em mai a, hnah thialah khian zupawl kan tuam a, chu chu thian pali kan nia. Tikhanin loah khan chulah khan kan kal a, thlam kha kan tuam a, tichuanin kan kal sawn zel a, pawl, buh chilna pawl te kha kan tuam bawk a. Tikhan kan kal zel a, a dang kan tuam zel a, Tum khat chu khatia kawnga kan kal kha ka hmasa berah chuan ka hnungah khan pathum in min rawn zui a. Sazut tuamna len kha mau tawna zar a nih kha. Tichuan khatia kan han kal kha a vawt lutuk Ka zan rei tawh a, kan inkuah khawr dai dai mai a, tichuan len pawh kha ko ki lamah hian kan pu pir vu mai a, kan inkuah a, kan kal kawng chho ah hian kan kal a, ani kan chhakah khan savawm khan kawng a lo kan ve a nih kha, kan chhakah khan lian em em mai bawng padum ang mai hian a chho kut Kut mai lo mawle. Eo. Keini pali kan kal kha kan len te kha pir vu bawk si a thla eng bawk si kha. Inchhung dung chen lek khan kan inhlat kha nia. A rawn hawi thin a, a chhoh pah khan. A rawn hawi leh thin a, kal pah khan kan en khan bawng a ni lo tih kha ka hre ta, a rawn hawi a rawn hawi khan. E khi savawm kan tih a leh a thin a rim lutuk a. A au vak a, hau a tia. A ban a phar a, theih pa tawpin a ang a. Kan lamah khan an rawn lim thla puat mai nih kha. E khai va hlauhawm duhawm ve. Aw, kan pali inkarah khan a tlang thla puat mai a. E, kan inthen phawk mai ni. E khai va hlauhawm duhawm. Hmun hniah kan inthen phawk mai a, tichuan pawh pawh kan inpawh ngam tawh lo a, kan tlan chhia a, mahni tlan tlanna ah kan tlan a, thian te khan an chapal te an thlauh veng vung mai ip te te tichuanin khi tah a ral tit tawh lo tih hmunah khan Kan in au khawm a, tichuanin nakinah chuan ka han inhmu khawm a, tha khur zawih zawihin chung lai chuan ahh tleirawl tlangval dawn lai vel a ni. Kan tha te kha khur deuh a, a ti ti a, tichuan kan hawng ta a. A tuk zingah chuan pa pakhat Pu Rozawna hian zing buh phur turin a va kal a. Khalaia rawn tlan thlakna khan a pe vuk mai sia, an hawi thla khan silipar te, ip te te kha hmu si. A ngaih kha tha lo em em a, chem tum te pawh hmu. Zana thiante tlan chhiat san leh an thlauh kha. Silipar tla pawh chhar ngam tawh lo, ip te tla pawh, chem tum pawh chhar ngam a ni tawh lo. Tikhanin Pu Rozawna khan ngaihkha tha lo em em mai a, Aa, hei enge ni aw? Nizan lamah tute nge kal ang aw hei? Hetiang taka an che hi enge ni a va ngaihthat awm loh em? Enge ni an hmuh ang aw? Savawm nen an inbei nge niang a tia? Ngaihthla lo nasain khang an thil thlauh vel te kha rawn chhar hawng a, E, nizanah tute nge in ram kal em? tia an sawi a, Aw, kan ram kal alawm, zupawl kan tuam a, chuti khati savawm kan hmu a, lianpui mai hi kan inkarah rawn tlan thla a, kan inthen phawk a, Kan thiante thlo a nih kha kan tia rawn chhar hawng a. Chutiang chuan zupawl tuamnaah hian savawm lianpui kha kan han hmu a. Chuan maw? Aw. Chu chuanin silai in la keng lo tihna a ni maw? Aw la keng lo. Khalai kha grouping centre a nih avangin silai kha tuman an lek lo. Umm umm. Chu sazu chu in man tam hman em? Kan man nual. Han vel chho zel thei ulang chuan in man teuh dawn ni maw? Aw. Chumi lamah bawk chuan keipui kan hmu leh a. Aw. Aw, a zan danga kan tuamna ah keipui kan hmuh Dan kha thian pathum kan nia. Chuan zupawl kan tuamna khan hei buh chilna pawl vawm khawm hi hemi hnuaiah hian sazu hi an tawm khawm teuh thin a. Khami kha tum chhuaktu kan insiam thin kha nia. Thian dun pahnih khan len mau a tawn beh kha kan pu ve ve a, kan thianpa hnenah khan saw saw laia zu pawl awm saw tuam turin kan tlan phei ang a, kan va thu chiah tihah khan i meichher kha I paih anga i rawn tum chhuak dawn nia kan ti a ni. Meichher kha tawng chen lek a ni tawh a, tichuanin kan tlan phei than than a, kei ka hmasa leh pek a. Kan tlan phei than than a, sazu chu a tam viau aniang a ri sup sup mai a. Tichuanin buh pawl vawm khawm buh chilna bulah khanin len khan phah an thu kho mai a. Ka thianpa kha a rawn tlan phei a, ka bulah khan a rawn thu ve leh kho mai a. Kha ve leh khan keipui a lo bawk a nih kha. E, buh pawlah chuan maw? Aw. Khai a. An ding zet ta thung mai nih chu. A, hei keipui zia chu a sen eng a nih hi. A karah khan a dumin a zia thla ruai ruai mai a. E, khai a lian ropui siah engtin nge ni Mi tih pawh lo tum bik lo reng reng kha a va tha teh lul em? An ding mai chu a lian siah a, a ze thung mai a, kan inkhawih pha reng a ni. A hlauhawm lutuk a, e kan tiah Kan tho vat a, kan tlan kir ta nih chu. Kan thianpa kha tum chhuak turin a rawn tlan ve. A rawn tlan ve kha kan tlan pel hlau lutuk khan a han tlan pel thla a, an in enge kan hlauh pawh hre tawh bik hek lo. Rawn tlan thla ve ringawt mai keini kha kan tlan thla chak lutukin kan tlan thla khutah thlamah kan zuk lut a, chuan mei kan chhem a, kan thianpa kha kekawr thar khaki Khaki kekawr thar kha a ha a, a rawn inpal thla nasa mai a, a thing bulah te khan a ngal te kha a rawn tauh thla nasa mai a, a rawn dum thla niau nuau mai a. Keini ralmuang chinah thlamah kan lo awm tawh a, a kan nuih an za lutuk a, za lutuk a, meichher kha paih tawh si, thim thamah kan tlansan tawh bawk si kha. Hlau bak leng khan a rawn inpal thla, a ngal te rawn tauh thla nasa mai kha. Keini kan lo nuih ngheng tawh mai a awm hmunah khan. Chutiang chuan keipui kha hnai em em a khawih phakin kan han hmu a ni. E, keipui hmu hnai ber pawl chu ni maw? Nia, kan hmu hnai hle mai. E, a keipui pawh chu a lo fel ve hrim hrim a nih chu. Ni e, a tha riau mai kha. Tih chu tum miah lo maw mahse, tih pawh tum lo chu mahse a hlauhawm dawn em mai ang aw. Nia, chutia kan thianpa rawn thlenah chuan Mau ro kha seipui puiin kan phel teuh a, meichher lian tawk pathum kan siam a, i han chho leh ngat ang u kan tia, kan chho leh ngat a ni. Meichher pathum eng tawkin kan chhi chho va, tichuan a awmna kha a bawhna pawl kha kan han hal hluah a. Tichuan, keini pawh chu ram dangah chuan kan kal ta daih a. Ani pawh chu tlawm leh zah a ngai nih kha mi tih tum lo reng reng kan hmu zui tawh bawk lo a. Ram dang mual danga kan kal pawh khan sual tak chu ni se min rawn um ang a maw? Min rawn seh mai thei a, mahse Pathianin min hum te pawh a niang a, nungchang tha tak zaidam tak khan a awm ve tawp mai ni. Kan intha then tawp mai nih kha. Ni tak chu, ni tak chu. Chuan tun tun pa te tan chuan ka duh tawk phawt dawn mi? E, nia tha i tih dan dan ni se kha kha chu. Aw aw, part dangah ka inkawm leh thin anga tiraw? Aw aw awle. E, tawnhriat ngaihnawm deuh deuh mai te, tunlai thangthar te ngaihthlak duh zawng tak mai min chawp chhuah sak a, ka lawm lutuk e. Ni e, a ka lawm e keipawh.